Awle, vawiin hi September ninga sanghnih 25 a ni a, chibai leh vek ule, mipui a awi lo ngaithla leh ang u. Pu Editor leh Zoram mipui a aw chhungkua te chibai vek ule. Khawnge tun tum chu ka rilrua thuawm tawi te, ka han takam chembo aupui leh rawi teh ang aw. Kan mipui au channel hi mi tam tak te chuan zpm sorkar official channel niin an ngai thin. A chhan chu sorkar ding lai fakna tam thin em vang ni berin a lang. Mahse kan sorkar hruaitute pawh hian hei hi an hriat reng a pawimawh. Min fak thin tute hian nge kan dik lohna min hriat tir thin? Tute hian nge min hmangaih zawk tih hi? A chhahna chu kan tih dik loh min hriat tir a, min sawisel ngam tute hian min hmangaih zawkin min siam tha zawk tih hi hriat reng tur a ni. Fakna hi a dawngsawngtute tan dawnsawn a nuam a, mahse chapona tlanga min dintirtu niin chu chapona ngei mai chu kan dinhmun dik tak atanga min paihthla lehtu tur a ni tih hriat a va tul em? Sawmzela Pu. Zawlnei awmtea an tih emaw ni khan Pu Duama lim a bauh vak vak mai tih YouTube ah ka lo hmu ve a, a zawlnei dan hi mak tak chu niin ka hria. Khatia lim a au khum vak vak khan eng nge awmzia a nei ang aw? Min engtin nge amah awmtea kha an ngaih ang le? A ruk te hian tute party in emaw pawisa pe in an fuihpawrh a ni mai lo maw? Zawlnei danglam tak chu a ni hrim hrim mai. Rairahtea. Pu Editor chibai le. Tunlai kan Zoram politics vir vel hi han bih chian chet chet hian kan Kristianna nen hi chuan a va han inpersan nasa ve aw. Kum 40 vel zet chu Congress leh mnf ten min lo hruai tawh a, an mi kaihhruainaah Zoram mipui ten duhkhawp kan hmuh loh avangin zpm party te chu mla 40 zinga 27 ngawt nei thei khawpin kan thlang tling ta a nih kha. Kum tam tak chhunga kan ram inkaihhruaina tha lo an tih te siam that tuma hma an lakna leh hma thar an han lakna te chu a bo a bang awm hauh lovin sawichhiatna leh tihbawrhban tumin nasa takin hei kum khat leh thla kaw chhung zet chu hna berah an han nei ta mai a ni a, an sawrkar laia an tih duh lo te, an tih ngam lo leh an tih puitlin theih lo te an han tih chhunah te pawh lawmthu han sawi te chu hnai lo. A chhe zawng leh a lei kuai zawng hlirin an chir theh char char mai nih hi. Mla 27 lai nei thei tura thlangtlingtute nuih an ti za tih te pawh hi an hre lo emaw ni? Nge insawichhiat hi an tuipui hrim hrim ni zawk le? Hetianga ram hruaitute sawichhiat leh deuh sawi reng chung hian sawrkarna hi chan mai theih an inring a ni chek a niang chu. Roreltute hi Pathian ruatte an ni tih thute hi an hre ve awm si a. Hetianga kan ram roreltu tura Pathian ruatte thusawi leh an thil tih tinreng a bo a bang awm miah lova sawichhia leh deuh saw leh tih bawrhban tuma ngaihtuahna zawng zawng sengtute atang hi chuan malsawmna maijam hi kan thleng thei ngut ang emaw chu le? Bai Laltuaia. Pu Editor ka rawn au ve zeuh ang e. State Project Monitoring Committee ruangam mi leh sa an neih tam dan bakah an en dik tur chin hi ka hre lo va. Chutih laiin Aizawl District-ah chauh sorkar sum hmanga hnathawh a ni lo va, an tan hian Mizoram hmun tina hnathawh te hi vil hneh theih a ni dawn lo tih a chiang reng. Chuvangin, District tinah hian anni nena inzawm nghet tak nei branch hi din ni se la, mipui hna quality tha lo kan hmuh leh hriat te kan report zung zung thei ang a, chu chuan hmasawnna dikah min hruaiin chhe mai mai lo tur leh hna chhuanawm tak tak kan hmuh tam phah ngeiin ka ring tlat a ni. Thla hlui liam ta a contractor pakhatin a kawng laih zawh tawh side drain a maintain dan te hi report a chak awm teh reng nen Aizawl a zin a harsat avangin report lovin a awm phah a, hmun dang dangah pawh hetiang hna tha lo report lo hi a awm nualin a lang. Pu Editor enge ngaih ve dan le? By Ramhmangaiha. Thu ka vei zawng tak ka lo thawh ve teh ang. Pu Editor chibai le. Zpm lo pian chhuah dan to bul kan sawi ang e tlem tein. Kei hi tun hma chuan ZRF ah hian Secretary ka ni thin a, Pu Ngaia inah kan committee a vawi tam tak a ni ang chu, tum khat chu agenda ka nei tlat mai ka ti a, han sawi la kan ngaihtuah ho dawn nia an ti a, kan sawi ta a, chu chu hei hi a ni. Mizoram chhungah hian party te tak te te kan awm teuh mai a, haw teh u, party te tak te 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 nen hian joint meeting nei ila, pawl khatah kan awm ho thei mai thei sin ka ti a, chu thu chu kan sawi ho va, kan pass ta bur a, ZNP pawh hi i sawm ve angu ka ti ta zel a, a vawikhat nan kan sawi ho ta a, Rinain kan thu a kal tluang a, kan sawi ho zel a, tichuan zpm tih chu a lo piang ta a ni. Tichuan, tun hma ka agenda kha a la kal zel a, chu chu hei hi a ni, pakhatna, mla in candidate tur zawng zawng ten rinawmna thutiam kan la tur a ni, pahnihna, upa pawl tar hlawh hi a tlem em mai, i ti pung ang u, cheng sangkhat atangin sang thum thlengin tin ka sawi bawk a, pathumna, unit awm lovin steering committee i ti ang u ka ti leh a, reilote chu a kal ve kha. Palina, mla emaw Minister in an tih dik loh chuan ban mai ni se ka ti bawk a, chumi zul zuiin Valupa tih a lo awm ta a, pangana, State Steering Committee kha a lal ber a, mi dik mi rinawm, sawisel kai lo ni se tih hi kan kalpui nasa hle a, a kal chho mek bawk e. Parukna, Block awm lo se tih hi ka thupui hle a, a loh theih loh ang hle mai, an la awm tir tho mai. Block hian mi leh sa an nei em? Nei lo. Unit thawh chhuah sa atanga lo kal lian ve mai mai an ni. Pasarihna, Party-ah chuan a hnathawktu berte chu unit hi an ni a, kan duatin kan enkawl tha hle tur a ni ka ti bawk. Unit chuan member an la a, membership fee te an khawn thin a, an hah hle mai. Block hian engmah an ti lo. Mite chunga rorel chiah hi block hnathawh chu a ni mai ka ti thin. Pariatna, District tin atanga motor kalkawng hi Aizawl thleng hi tha tak leh zau taka siam ni se, kawng kual kawi tam lutuk pawh hi tan ngil zel ni se tiin ka sawi bawk thin. A tam mai, ka sawi vek seng lo ang. From Ramveitupa. Mizo mipui za sawmnga tal hi neutral ni la ka ti thin. FCAA 2023 hi zpm mi leh sa ram hmangaih vang ni lo, an mimal hlawkna atana political party-a inhnim phum te chauhin tha an ti nia. Chung mite chu zpm party-a lut lo se, FCAA 2023 hi tha an ti lo ve dawn tho tih hi a rinawmin a pawm tlak em em a. Chu chuan political party ruihchilh pawizia a tilang chiang hle a ni. FCAA 2023 adopt tha tih zinga 99 point pakua te chuan Forest Conservation Act, 1980 leh amendment awm chho zel te pawh an hrethiam chuang lo a, mihringin kan tih che reu avanga environment harsatna lo nasa ta lutukah environment dan leh hrai thuam chak zel a nih dan te leh climate change avanga Indian judiciary hian environment justice lam a awn tho tho tih te phei chu an hre lo lehzual a, an hriat chhun chu ram leilung leh a chhunga cheng hnam te tana chhiatna tur pawh ni se an pu te tih a nih chuan thlawp bur tur tih chi a ni. Bula tu rawh tia tu chawrh ang chi hlir an ni. Party mi leh sa te hi Minister pawh principle nei lo vek an ni tihna a ni bawk. Mahnia ngaihdan dinna nei lo chi kha. Hei hi kan ram than mawh bawk a ni a, hei hi mimal chhungkua khawtlang, ram leh hnam mualphona a ni. Hei hi a ni hmana ta tawh Mizo mipui 50 tal hi neutral ni la ka tih chhan ni. Ruatfela nu. Dan tha leh tha lo chu hman dana zir a ni mai em? Dan hi chhan nel siam a ni thin a, a chhan kha a pawimawh thin a ni. Dan tha, thil tum tha tak nia siam leh dan tha lo, thil tum tha lo tak nia siam a awm thei bawk. Dan tha tak, thil tum tha tak nia siam, nasa taka hman khaw loh si ang chi hi a awm bawk a. Kan pipute khan ziak lo dan kha chu an lo nei ve ngei mai. Hetia ziaka kan lo nei a, kan hman ve hnu hian kan buai ta zawk mahniin a hriat. Dan hi chu lo awm pawh ni se hman ngai kher lo hian. Danin a tum tihlawhtling thei tho siin hmang thei zawk ila. Daniela an itchik avanga Daniela tihhlumna remchang atana tawngtai khapna dan Lal Daria an siam tir ang chi te kha thil tum tha lo nia dan siam chu a ni a. Restricted tender leh departmental uak reng reng Chief Minister approval lak hmasak loh chuan thawh phal loh tih hi dan tha nge a nih dan tha lo niang? Eng nge a thil tum? Tichuan, dan siam a nih chuan thil pahnih a lo awm ta a, pakhatnaah, dan siam a tulna chhan leh siam a nih chhan, dan thil tum, the spirit of the law, kha a awm hmasa a, pahnihnaah chuan dan ngau ngau, dan lehkha ziak, a tawngkam leh thu ngau ngau, the letter of the law, kha a awm leh a. Dan siam chhan, The spirit of the law aia dan lehkha ziak, The letter of the law lak vawng zawk a nih hian emaw, The spirit of the law kal zawnga dan lehkha ziak hman a nih hian dan hman sualna hlauhawm tak a lawm ta thin a ni. Hei tak hi kan Lalpa Isua'n leia a len laia a do ngat ngat kha a ni. Farisaite leh lehkha ziaktute, Juda hruaitute khan Dan thil tum, dan siam a nih chhan ai khan dan lehkha ziak, dan thu ngau ngau kha la vawngin, khirh tak leh kher mai takin an lek kawh a, dan thil tum kha an ngaihthah si thin a, kha kha Isua'n a haw em em a ni. Thlalak ka rawn dah hi kum 2022 a mi kha a ni a, a mantu hian dan thil tum kha ngaihthah siin dan a bawhchhiatna kha a la vawng lutuk hi Isua pawhin a huat hi a nih hmel. Pu Duhawma mla atanga bang tura an hekna pawh kha hetiang tho hi a nih hmel e. Restricted tender leh departmental uak reng reng Chief Minister approval lak hmasak a ngai tih notification siam hi eng dinhmunah nge a din ve ang le? Ruat a sai lo. Pu Editor, lawmthu ka han hrilh a che. Ka thu zia ve te min lo chhiar chhuah sak thin avang hian Lalpan hriselna tha tak nen veng zel che rawh se. Kan ram rawngbawlna hi kan state politics bikah hian kan hnam politician te tan hian Pathian rawngbawlna a a ki pakhat a ni tih hria a, an tan pulpit a ni tih hriat a va pawimawh em? Hemi tel lo hian ram leh hnam hlawhtlinna kawng min zawhpui ngai lovang. Pu Laldenga interim sorkar a lo zawh hnuah Congress leh PC party inṭawm sorkar hun lai khan Art and Culture Minister rawn ni ve zawk pakhat khan kan sorkar chhunga in leh lo tha ka din hman loh hi ka hlauh ber a ni tiin a sawi a, amah kha PC party lam mi a ni nghe nghe a, khatih laia Chief Minister Pu Hawla khan em em a tiin a chawlhtir a ni awm e. Chumi hnuah mnf party khan sorkar nan rawn chang ve leh a, Pu Zoramthanga kha Chief Minister a rawn ni ve leh a, a hun lai kha eirawngbawlna gas sema kan intlar put put lai a ni a, amah ngei pawh kha gas bur puiin mipui zingah a intlar ve tawh a, a hun lai kha chuan sawi hat hat a tling a ni. Mahse an term han zawh meuh chuan ai puk thubuaiah a lar hle ringawt a, heng hun lai tang hian Kan ram politician te kha tawngkam chhe pui puia mipuite hneh tumin an inchirh theh nasa zual tan a, sawi vek sen pawh a ni mawlh lo. Congress leh mnf hun lai tang khan kan politics hi a bawlhhlawh daih tawh a ni. Heng hun lai tang daih tawh hian party feeling kan tih mai vang khan inthenawm khawvenna mai pawh a ni lo, in unauna thleng pawha inmihrang en duhna Politics hrichhia hian kan ramah hian bu a khuar tawh a, mahni lam chanthatna a nih phawt chuan thudik chan ve leh dawt sawi pawh kan hreh tawh miah lo. Tuna kan eptu lam party te hian chutiang chu an la ching reng a ni. Pathian zunchhuah ram kan ni titute leh Pathian leh kan ram tan titute atang hi chuan mipuite tana han beisei belh tur hi a awm lo hulhual a ni ber mai. Politics huang chhung a ni emaw, NGO huang chhung a ni emaw, Kohhran huang chhung emaw pawh ni se, Isua Krista Pathian hming lam chung si a, a thu kan zawm chuan si lo leh a hming chawa Kristian sakhua kan ni alawm tia lanmawi kan tumna mai vanga hun serh kan hman thin ringawt hi awmzia kan neihpui lo. Vawiin ni thleng hian MPCC leh mnf te leh bjp te nena zpm party-in mipuite hmuh leh hriata ram an kaihhruainaah an theihtawpa dik leh tha nia an hriat rorelna an kalpui mek laia. Sawichhiat a tih thuanawp an tum avanga dawt sawi an pawisa lo lutuk hian an party tan hmasawnna a thlen miah lova an hniam tial tial zel a nih hi. An sorkar laia an thil tih tha tluantling lo tak tak te hi han sawi ve bawk thin mah se awmzia an neihpui lutuk lem lo niin a lang. Hei hi a chhan ni ber a lang ta chu sorkar tak tak kan lo nei ta a, eirukna laka fihlim tura intiam ngam leh Vawiin ni thlenga sawisel kai lo a la awm leh siam thatna hna tlak pawh huama thawk tak tak zpm ministry an awm tawh vang hi a ni. Hetiang ngata an term hi an hmang tluan a nih ngat chuan eptu ten an luah lan theih lo tur zia chu sawi loh, eptu party ho hi ral deuh thaw hial turin mi tam tak chuan an ngai a ni. Amah erawh chu sorkar lai pawh hi inthlah dah hauh lova an tan mar pat a ngai ve bawk dawn a ni. Zpm sorkarin a chhe lai siam that hna an thawh mek hi dik vak lo leh fel hlel taka dan pal zuta mnf sorkarin a lo tih tawh te phawrh mual pho tumna ngawr ngawr a hmalakna a ni lem lova ram siam that duhtu leh siam that hna thawh tum tak tak an nih avangin a tuartu mipuite hian Zpm sorkar hi kan mawhchhiat tur a ni lo. In vote an duh avanga mnf sorkarin a bumna chu a ni zawk. Tin, engvanga hetianga dan ang ni lova an kal vak vak mai kan tih chuan Congress leh mnf hian anmahni chauh hi Mizorama party lalchhawk reng tur nia inngaiin an lo inlutlin thin vang a ni. Zpm party hi a lo ding viang tih ngaihna an hre miah lo. Chuvangin, mipuite hi hmanrua min hmangin ram thau hi an lo sawk hlawih hlawih thin a lo ni. Chuvangin, Zoram mipuite'n hei hi hria ang u, tih takzeta ram leh hnam hmangaihtu Pu Lalduma Chief Minister, zpm Ministry tih loh hi chu tun dinhmunah kan ram political party te zingah hian rintlak an awm miah lo tih hi A tawp berah chuan Saipui kal lai chu tum nei ranin PCT lam panin a kal ngut ngut mai a, Uicho ho chuan an lo bauh ve tliar tliar a, mahse an bauh ding zo lo mek chu a nih hi. LSL a Aizawl South va ngaihnawm miah miah thin em. Awle khati chin kha vawiin atana kan ngaihthlak theih chu a lo ni leh ta. Thahnem ngai taka thuthawhtute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi leh e. Thu rawn tho uar sauh sauh turin leh kan channel te a sir lamah tan lo la zel turin thlirtu leh ngaithlatute ka sawm leh bawk cheu ni e. In zavaiin hun hman nuam leh vek u le.